Thu ziah duh hi ka ngah ve lutuk a, Malaysia mate a awm kan nih vangin hun awl kan nei tlem si a, kan hun awlah mut kan lo thlahlel ve bawk si nen rei tak ka chanchin ziah ka tum tawh pawh ka ti hlawhtling hlei thei lo va, vawiin chu hna ka zo hma bawk a, mut pahin tlem azawng ka rawn ziak ve dawn a ni. A hmasa berin kei hi unau hmeichhe pali zinga upa ber ka ni a, ka mawhphurhna a sang em em a ni. Ka nu leh pa te hi sanghnih pali khan an inthen tawh a, chutih lai chuan kum sawm chauh ka la ni. Ka pa chuan sawrkhar hna a nei a, ka nu nen an inthen hnu chuan thla khat lekah nupui ru leh nghal a, a nupui ruk chu Raisa a ni. Ka nu nena an inthen chhan chu sawi duh lo mai ang ti hian a chiang maiin ka hria. Joe and Joe Shopping Centre Falkland East te chuan September leh October thla chhung zawng hian an bungraw neih that ber ber te atangin stock clearance runpui a hma zawng ai nasa zawkin an kalpui leh ta chur chur ta. An bungraw quality te hi a that em avangin pan an man hla thin hle. Tin stock clearance runpui rawn nang fuh tu ten ni hlawh an intih thin zia te hriain he hun hi rawn van neih pui ve ngei rawh le. Tin min dawrtute tan free gift tha tak tak pek an ni dawn a. Bungrui lei tam dan a zir zelin free gift hi dawng thei dawn a, cheng sangkhat man chin bungrui lei atangin free gift hi pek chhuah tan a ni dawn a ni. A pan tawh ten an pan nawn fo thin. Joy and Joe Shopping Centre, Falkland East, Phone number, 9612 507 530. Ka pa hlawh kha a tam em em bik lo va, chuta karah kan unau mamawh leina tur pawh min pe phal ta si lo va. Ka nu chuan meihawl te rawhin ama'n Aizawlah phur thla a, sarangah pek hrang leiin veng hrang hrangah a remchang lai lai a thutpui a, a chang leh chhang a deng a, Aizawla a pe a, sum hmuh dan a dap nasa thin khawp mai. Hmarchawm hun laiin a tam vang lai takin a la khawm a, a pho ro a, hmarcha mu siam a, Aizawlah bawk kalpui leiin dawr a pe kual leh a, chutiang reng reng chuan kan unau min chawm nan kumpui ling letin a sur asa hnuaiah a theihtawp chhuah thin. Ka nu taimakna zarah liau liau kei pawh pawl 12 thleng school ka kal ve thei a, mahse ka naute an hau tak bawk si nen kei lah zirna lamah rilru ka pe lo thin bawk si a, ka nu puiin pawl 12 zo lovin ka bansan ta a ni. Ka nu hnathawh dan ka hre chiang tial tial a, a tawrhchhel zia pawh ka hre chiang tulh tulh a, ka ngaisang thar khawp mai. Nitin ka nu nen awl lovin thil chi hrang hrang kan ti a, thlai rep theih chi kan la khawm a, mi lo ah chhaw chi kan va la a, hmarcha ai eng be hlawi an ṭam a tam lutuk ka sawi seng lo. Rawtuai kha sum lu awm lo bawk a, rawtuai awm hun lai chuan ni khatah vawi hnih te ramah kan kal thin a, a tam vang lai tak tak chuan hralhna awm chuang lo va, rep tur hian kan phur khawl nghek zel a, kawtah silhpawlin phahin kan rep hnem thei teh mai nia. Sawm kan siam a, inah kan kawl reng bawk a. Ka nu kha nu mawl leh leh ka thiam lo ni mah se a thluak a tha em em a. Tengtere te pawh a vang lai chuan a hmin ter tuar a, min eng atan mah an ti lo. Naupan lai atanga thingkung lawn thiam a ni bawk a, a neitute lahin an ei duh tawh ngai mang si lo va, tlawm te tein kan khar chhuang thin. Ka nu chuan a zar a thlak sak a, tengtere hming sa vek hi chhuatah kan bun vum ruih thin. Kan kheh vek a, Peksain Aizawlah kan pe leh a. Chutiang chuan hun leh ni te chhiar liam mai la, pawisa khawl tur kan nei thei chuang lo reng reng. Hmeichhia vek kan ni bawk si. Kan hau tak a, ka naute zirna leh eitur nen, thawmhnaw man nen chuan kan indaih lo lek lek thin zawk a ni. Ka nu nen kum hnih kan inzui hman tihah chuan ka bialpa kan khua mi tho nen kan inru ta a, Nau lo keng lo ila chu inneih pawh kan la tum em em bik lo. Pasal ka neih hian kum 20 ka tling hman chiah chi a ni. Ngaihtuahna a tawi a, mo dinhmun ka ngaihtuah pha lo hrim hrim. Hmeithai chhungkua rethei bawk si kan ni vangin kan pa leh a u nula senior te hian min hmusit em em tih ka lo hre ngai lo ni. Kan pa chu kan inngaihzawn lai pawha engkimah min puitu ni a, an neina tlin ve a, ram hnathawh a eizawn a ngai ve lo. Mahse, vawk kan vul avangin an huan ami bal leh dawlte min lakpui thin. Ka school ban hnu lawk atanga inngaizawng kan ni a, mumal taka ngaihzawng ka neih vawi khatna a ni bawk. A hma chuan tleirawl ngaihzawng ang mai mai bak kha ka la nei ngai lo va, ka lo rai tak avang chuan innei a tul ta si a. Mahni infak thu ni lo se keimah tawkah ka nalh vang lai ve tak tak a ni a, ka hmelchhe em em bik lo a, ka te chhe lo bawk a, kan pa pawh hian min duh thei khawp mai. Min neih loh a hlau ve lutuk ringawt. Ka bula awm theihna tur a nih phawt chuan eng pawh tih huam ang chi kha a ni mai. Min keipui sa hoh bur te pawh a ti ila a dik lohna a awm lo vang. Mahse kan re theih em avangin palai te bulah tlan ko a inkoh mai ni se man inhlan tawp ila ka nu chuan a ti a. Ka pu te chuan a ropui thei ang bera pasal min neih tir duh mahse ka pu te hi ka pa te lam an nih vangin ka nu kha inthlahrung a, midang ban buai loh hram duh mi nih bawk avangin kan re theih ang ang khan lan mai duh zawk a ni. Chu lo rengah ka pa hnenah chuan pawisa tlem azawng ka nu chuan a lo va dil a, ka pa chuan a lo pe phal si lo va, chuvang chuan kan nihna ang anga lan tawp mai chu kan tum ta a ni. Kan pa tein a min hruai ni chuan a hming tak meuh meuhin inthlahna chawhlui kan kil ve. Man eitu pawh pali chauh ka nei a, min hmangaih a, min duhsaktute tak tak chauh. Englai pawh kan pan mai theih tur te chauh kan eitir a ni. Man eitute chawhlui buatsaih tak ngial pawh kan tlin dawn lo vangin midang kan ti tam ngam lo a ni. Kan pa chu kei aiin kum sarih na upa zawk a, miin a ka lawi lut ve ta chu kan pa nu leh an upa ber nula senior kum 40 ral kai tep tawh. Mahni pula lawn la ngam chin te khan min hmusit em em mai a, chhiahhlawh angin min en ni berin ka hre thin. Ka nau pai thla sarih nih pawhin chhuat ka la nawt chhuak vek thin. Khang lai kha chuan tunlai angin ding chunga chhuat nawh la awm lo va, bawk vak bawk khup khan chhuat kan nawt vek thin kha a nia, a hreawm thin khawp mai. Tui dehna hi hmun hniah kan nei a, eirawngbawlna bula mi chu eirawngbawlna tur thil chauh khawih nan kan hmang a, bathroom kawngka bulah hian chhuatah thleng silna tur tui dehna a awm bawk a, ka rai lian tawh chung pawh khan thleng sil te kha min chhawk an tum ngai lo reng reng. Thutthleng hniam a thut pawh ka harsat tawh tehlul nen kun chunga sil a la ngai zui bawk sia, thleng sil mai maiah pawh thlan a tla zawih zawih thin. Vawi khat chu tukthuan kan ei kham hi rawngbawlna bul zawk tui dehna ah chuan thleng ka sil lui ve ngat a, thu tung chungin ka kun peih tawh thlawt lo a ni. Ka nu chuan in inah pawh thu chung hlirin sil awm sia, heta rawn lawi tak avanga rawn intih changkan vel a tul lo a ti a. Kei chuan ka kun thei tawh lo alawm, ka che zung zung thei tawh si lo a ka ti a. Khatiang mai mai a nuam lutuk. Nau pawm bawk, rai puar bawk chungin tuikhurah kan insu a, tui kan chawi bawk a, i zuau e mai min ti zui ta hrep mai a. A duh tawk mai dawn emaw ka ti a, chhuatah chuan ka insawn thla ta ṭuih ṭuih a. I nu zirtir dan che dik lo a nih hi. Dinhmun a chhiat te chuan awm dan chin tawk thiam tur min ti zui leh kher kha chu ka tei thei ta ṭhak lo. Kan retheih zia chu ka hria, sawi mah la engah mah ka ngai lo. Ka nu rawn hmer tel kha a tul lo ka ti a, ka chhang ve ta fawk mai. Kan pa u nula senior chuan, Ka nu hi vawi khat mah kan chhang ngai lo, mo te te si, i va zak lo ve min ti a, min liak ta hrep a ni. Ka chhang duh tawh chuang lo va, kan pa kuhva lei rawn haw chu ka lo ko nghal a, ka sil thei tawh lo, min sil chhawk mai teh. Ka kun thei tawh thlawt lo ka ti a, a u bulah chuan a chet theih loh lai te chuan chhuak ve tur cheu lawm a ti kha an nufa chuan an la na khawp mai a, in dan chungchang thlengin an sawi kai ta a, kan pa chuan in dang tura min duh te chuan kan chhuak anga ni mai lawm a tih takah chuan ka nu chuan in dang ru ka ti lo cheu a kawi zawng hian thu la zel su tih zawng khan a ang chhunzawm leh ta daih a. Kan pa pawn a chhang let hrep. Ka lawi tirh phat atangin min hmuhsit nan ti lang nasa lutuk a, ho te te a pawh min an khum a, ka dawh char char a, ka chhang ngai lo. Mahse ka rai lian tawh a, chhuat a thleng sil chuan bucket a mi tui va suak tur pawhin tlem thawh kan a ngai a, ka harsat tawh bawk si. Kun hniam chunga sil a ngai bawk nen. Thleng sil ringawt pawh ka chauhpui ti tih thei a nia. Ding chunga silna awm renga an phal tlat lo kha ka hrethiam thei bik lo. Kan pa chuan a farnu chu a hau a, Nang pawh mi mawi len dawn, tiang hian ti ve che sela i lawm dawn em ni? a ti a. Hei vang hian alawm pasal ka neih peih loh te a ti vel a. Kan pa chuan, I sual lutuk a, tuman an nei peih lo che a nih kha. Inleng tur pawh i hmuh zawh loh hi. I bialpa te apiangin an hre chiang che a, an then zel che alawm. Tuman nupui an duh lo che, a ti ta hrep mai a. An unau chuan an inhnial thinrim sosang zel a. A u chuan, Chutia innui tan viau te chuan in dang mai ro, in tel lovin kan awm thei a ti a. Kan pa chuan, He inah hian i thu lo ber, engmai thawk lo, i ei a, i inchei a, i mu a, phone i kheuh a, eng ei tih ve? In dang tur kan awm anih chuan nangmah in dang hmasa ber ang. A hma zawng zawng pawhin Mama nupui nen in intithiam lo va, Mama nupui thawh sa char char i ring a, i sawisel leh char char a, chutiang chiah chuan tunah kan nui ti leh a, ka theh chhuak zawk dawn che mawni le, a ti a. An inhau thinrim nasa lutuk chu ka pa thenawma chaw ei kham meizial zua va dak phei pawh a rawn haw tawp a. Ka pa chuan inrapthlak nufa lutuk mi sawi dan cheu hi inhre lo em ni? Keini pa fa hi awm lo ta ila, tunge chawm cheu se in ti? Zah tur te i hre ve ro u. In sawi tur leh sawi loh tur te pawh hre ro u, a rawn ti a. Ka pa hi sawrkar hnathawk a ni a, a hmingin lo nei mah se peih chang chang bak a fen ni lo va. Kan pa chhangtu an upa ber dawttu hi nupui fanau neia inhrang chang tawn awm bawk a. A nupui ka mopui nu chuan ka lawi tirah khan Ka nu leh an nula khawsak dan engkim min hrilh sa diam tho va, mahse hetiang em em hi nih ka ring lo. Ka pa chuan min lo chhan a, a tih theih loh te chu lo tih chhuak ve mai tur alawm, engmah in ti hleinem. Rai chungin engkim a ti a, in en mai mai a, in sawisel zui leh nghal a. Zingah ni se a tho hmasa ber a, engkim a ti a, a eirawngbawl in sawisel leh a, Tih tur lahin sawi zut zut leh nghal a, nangmah an inti ve ta cheu, mo te pawh awmpui thei lo an tih cheu hi. Anni hi indang leh se inti maw? Indang leh chiah se mi zawng zawng hian tual that ai pawhin sual an ti zawk ang cheu. Mama, kan pa u sawina. Mama te nupa lah mualpho theih patawpin kan mualpho pui a, hlim taka inthlah pawh awm lovin nangmahni nufa vang hian a chhe thei ang berin in chhuah tir a. Inawm dan hi mihring zia ni lo a tih hrawk hrawk chinah chuan an ngawi dak tawh a, keimah ka inthlahrung let ling tawh zawk. Kan pa thinrim kal tluang ve tawh si chuan a pa bulah chuan kan indang mai ang, huan chu keima'n ka lo enkawl ang a, a bak engmah ka rawn beisei lo vang a ti a. Ka pa chuan nang leh zel i indanin tunge inpui luang? Zan khat mit chhin tawk ta ila, i nu ten an zawm nan hloh nghal vek dawn asin a ti a, a dik ve tho bawk si. In dang tura min ti leh anih chuan kan in dang nghal ang a ti ve ta zawk a. Ka pa chuan ka nu te nufa chu in bul a awm hahthlak em mai a ti a, leng turin a chhuak zui daih. Ka pa chhuah hnuah chuan ka hriat phak tur si hian ka thiam lohna leh dik lohna te an sawi leh char char a, Ka chhang buai peih tawh lo. Kan pa thian te an lo leng a, kan in hi zanah chuan an indawl chuhna ber a ni a. Ka nu thinrim chuan a lo an khum ve leh nghal ringawt a. Thingpuiin heh si, gas leh chinin ti hek, in dangah te leng ve ta cheu a lo ti hrep. Kan pa nen bawk chuan an inhau leh a. Ngawi ve mai mai teh, midang awm laiin i thinrimna ti lang suh an inti a. Ka nu chuan pawnah va indeng ru, inchhung in ti zawm lo zo vek te kha a ti a. Amah ber chu chhunah a thiante nen nileng a indawl chuh thin an ni ve reng sia. Chumi zanah chuan za lo deuha nui chungin hmun dangah an leng chhuak ta ringawt kha a nia. Helai bawr vel hi ka sawi duah duhna chhan chu kan inhauhna hmasa ber a nih vang a nia. A hmain ngeiawm deuh deuhin mi tawngkhum fek fek nei thin mah se ka dawh mai mai thei a, ka nu rawn hmer tel kha ka ngawi thei ta lo zawk a ni. Tichuan naute kan nei a, a hma zawnga nau lawm miah lo, pawm peih ngai miah si lo kha. Kan pa u fate va hruai a, a awmpui a, a buaipui a, Mama nupui pawhin thlahrung thei khawp mai. Ka nu thil tih kual vel dan chu hrethiam reng sia, mo leh mo inkarah hem thlak a tum a ni. Mama nupui chuan, Ka hnial ngam si lova, engmah ka tih tir lo a nia, a ti a. Kei nau pawm ve tho kha min ngaihsak der bawk si lova, engkim kan hrethiam ve tho si kha hreawm a lo ti thei lutuk hi a lo nia. An indanna chhan ber pawh kan pa u nula senior vang chu nia. An monu Mama nupui thawmhnaw thar tha piang dil pawh dil lovin a ha tawp zel a. Chu chu Mama nupui chuan i ha duh nih chuan min hrilh hmasa ve la, ka lo ha ve duh thei a, ngawi renga mi thawmhnaw lo hak chhuah tawp zel chu a mawi lo thin em mai tih kha. Chhungkua chu engkim inṭawm kan nia tih zawngin thu la a, a pun lun zel a. Mi hrang hrang bulah dawtin a rel kual a, an monu chhungten an lo hre leh si kha, an nin Mamanpui chu an lo zawt leh a. Mamanpui te lah chhungkaw hung tak an lo ni ve bawk sia. Tichuan a thinrim chuan kan pa u chu chhuah chhal ve leh a, an buai chho ta kha kan nula senior-i chuan in dang ro a ti vel chiam chiam a ni awm a. Mama pawn a u chu vawi hnih lai a beng a ni awm e. Chutiang boruak lo nei tawh chu ni vangin kei mi rethei fanu nu leh pa chhuan tur nei lo ngat phei chu min ngam dawn lutuk tih chiang sa a ni a. Kan chen ho chhung hian hreawm chu ka tuar ve nasa khawp mai. Kum nga kan inneih hman a, in dan daih ka chak ngawih ngawih thin. Mahse, inhrang chan chungchang vawi khat mah ka sawi chhuak ngai lo hrim hrim. Fa pahnih kan nei a, mipa ve ve. Kan fa pahnihna kan neih hnu deuhah kan pa chu natna in a tlak buak chho va, pneumonia lo nia, a chuapah te tuitlingin an siak sak thin a, a lung a sawng teh bawk a, kum hnihna tawrh hnuah a boral ta a ni. Kan pa boral hun lai hi chu kalkan ta duai ila, kan pan chutia min kalsan hnuah chuan thla hnih pawh la ral hman lovang. Ka nu chuan engti awm zel ngei tum In in la mai haw tep tawh em? a ti nih chu. Chhungkaw dang chu ni se, an mote haw tum pawh an chelh zawk ngai nia. Haw se min tih hmel ngawih ngawih hian ka hria. Nia, haw ang, hun han kal leh deuh se ka ti ringawt a. Lusun mang an pawh la reh lo va. Min haw sa leh min rel kual char char sa ni vangin a rem rem bulah haw ka tum thu lo sawi darh chiam a. Min min zawt reng bawk sia. Tunge sawi ka tiin ka nun ti zel bawk si a. Chutia chhuak tura min duh ta ro ro chu ka ti a. Engvangin nge mi hnenah kan in lama haw nghal tur angin min lo sawi ka ti a. Kan inchhuah chhal ta siah siah nih kha. Naupang te te si i va zak lo ve tih pawn Pitar mai zah loh phut a hnu ka ti a, ka chhang hrep. Khawvelah nuam tihna khawiah mai nei lo. Vanramah pawh kal lai chawk buai duh tho vang. Nang ai rilru chhia hi khawvelah ka la hre lo ka tih khum pawp pawp. Ka pa pawh awm reng min khap lo hrim hrim. Ka pa hnenah chuan i monu han rap thlak zia hi ti vel a. Ka pa chuan i cho chhuah alawm nangmah kha zak rawh a lo ti a. Tawngkam pawh ka duhtui tawh bik lo. Kan chhungkaw chungchangah ka pan hmeichhe dang a rai chungchang vel a cham chhuak a. I nulat lai kohhran upa nupui fanau nei lai tawmpui kha kan hre lo emaw i ti mi ka ti ve ta siah sia. A nulat lai ka pa nen an inngaihzawn hma daih hian mi chhungkua lo ti keh darh tawh a. Hmanlai thil a nih vangin tuman an sawi lo mai mai a, kan hre lo a ni bik lo. Chutia ka tih takah chuan ka pa pawh rawn inrawlhin min khap dai ta a. Kei pawh min hau tho. A zan a zanin ka thinrim lutuk chu kan in lamah ka fate nen kan phei ta nghal a. Kan pa u mama khan kan inhauh vel chungchang a lo hria a, a tuk zinga rawn kal a, min rawn zawt fih a. A nu chu a lo va hrawk hrep bawk a. Ka pa pawn an nufa hian nula senior a sawina, an nufa hian vuak hrep an ngai ni a lo ti. Ka pa chuan an insir ram awlah in nufa ho awmna tur ka sak sak ang cheu ti mah se ka duh lo va, ka nu leh ka naute ho bula awm ka thlang ta zawk a ni. Tun hi Malaysia ka vawi thum kalna a ni tawh a, in kan sa tha tawh a, ka naute pahnih pasal kan neih tir ve thei tawh bawk a, ka nun ka fate enkawl thei bawk a, kan hnathawh pawh ngaiah ka nei tawh a, hreawm ka ti tawh lo. Ka kal tirh kha chuan ka chau thei lutuk hi ka khua sik zan tin ni mai khan ka hria. Keima pa, ka pa tak tak zawk kha chu Mithi ang hmiah ni mai. Pasal ka neih dawn khan then rual tha te pawh chu hlui kan kil ve duang tiin ka nun a lo va bia. Tlem a zawng tal chu i rawn tang ve thei lawm mi a va ti a. Ka pa chuan pawisa ka nei lo a lo tih khum hmak a. Khata tang khan ka pa hi ka be leh tawh lo hrim hrim. Ka fa u zawk ka neih khan a rawn en ve a, zanga min pek a tum a, ka ah let tir leh hmak. I pawisa ka mamawh lo, in nu pe zawk rawh ka ti. Ka nu hmangaih nei hlu ka ti a, pasal suna ka let leh hnuah khan engtin nge chhungkua ka chawm ang tih ringawt ka ngaihtuah thin a, hahdam ve deuh hleka ka nu awm tir ka duh ve bawk si. Foreign a kal a hlawk tih chu ka hria, ka fate pahnih kalsan ka hreh lutuk ber kha ka kal lawk theih loh phah a, kum khat lai chu ka nu nen kan sumdawng leh loh loh a, kan changkang thei dawn lo a ka hriat avangin harsa ti em em in ka kalsan ta a ni. Kan pa nu kha kan sawi leh lawk, kan pa lungphun an tumin an rel lai vel ten kei kha chu hrilh hrilh pawh tul lo, a dawn hnaihah kan hrilh ve dawn nia te lo ti vel a. Malaysia ka awm tawh hnu nia ka hre leh vek sia, in khatah la awm ila chuan ka kek let tawp buang ka ring. A sual sual nen a hrisel em em mai lehnghal a, sik leh sa inthlak laia kan hritlan sup sup lai te hian a hritlang ve ngai lo reng reng, a dam sen tul mai a, chaw ei tui loh lai pawh nei lo, chawhmeh pawh duh tui. Ka mo lai te khan a chawhmeh duh zawng chu kan banpui ngai mang lo ni, amahna kuit pap pap thin. Ka rai lai te khan uai uaih chhum mai mai te kha ka ei chak em em zel a, inthlahrung deuhin kan pa ka lei tir a, ka chhum ve em em a, mahni intui tuah chhungte thlim tih zawngin min lo rel leh daih a, min sawi sel a, min hauh phah leh a. Nitin an ei chak zawng an nufa in dawr an la a, kan eipui ngai der si lo. Kha ei ve rawh tih pawh awm chuang lo. Hmeichhia chuan a tlangpuiin thei thur chak lai te kan lo nei a, nimbu ka bawl te hi min en rum thei em em a, engkim hi chak huam huam reng mai, chi leh jinawi ti hek te hi min ti a. Hetia Malaysia ka awm vang vang hnuah hi chuan ka haw chang hian a rawn leng a, tha deuh hian min rawn bia a, a ka ah pawh zin ila min seh lovang tih tur khawpin a fel a, a hnu lawkah Mizorama ka la awm lai reng si hian min lo rel leh hrep lawi a. Fate aia sum thlang zawk, pasal a suna mipa ringawt a ngaihtuah tih ten dawtin min lo rel hrep zel a, vuak thluk tawp hi ka chak thin. Khatia kan pa boral hnua kan ina ka let leh hnu khan ka nu nen awl ni len tawp aiah tiin chhuah kan ngaih loh ni te hian rawra kan chhu thin a. Kan pa u khan kan inah awm duh ni se tiang hi a thawh ngai lo tur a nia te lo ti vel a. Amah ber kha nia chhuak thuai thuai se min ti ber tu. Kan in lama let leh chungchang ka nu nen kan sawi hnuah te khan engtikah maw in in lamah chu ni phei dawn min ti sek tu kha nia ka van ngei thei tak. Nuṭa te leh an nupui fanau te rilru na siamtu chu Pathianin a rul ka ti mai. Kum sawmli pelh hnuah sawn a pawm a, Mizorama ka awm lai ni se hmaichhana nuihsawh ka van chak tak. A fapaina lah chu kum sawm pakaw mi lek a la ni zui. Tleirawl a bum thlu a, nupui an nei leh duh si lo an ti a, an hmusit thei rap. Tawng mawi lo mah ni se chawh ka ti ngawih ngawih. A fa neihna pa chuan nau a neih hnu lawkah nupui a nei leh nghal a. Kan nula senior-i leh a nu chuan naute chu an inpuak chhawk zak zak thin an ti a. Ka pa khan kan fate a duat thei hle a, office ban apiangin naupang lawm eng emaw tal hi rawn hawn sak ziah thin a. A fanuin fa nei ve a, chutiang teh luain a ngaihsak lo a ni ang, a vui vai ve bawk a. Ka pa chuan, I vah te pawh i ngaihsak lo va, vawi khat pawh i bual duh lo va, nangma fa bil tal te chu i enkawl veng chu kan lo buaipui ve ngai hleinem, mi fate enkawlpui peih mang si lo, Mahni fatea midang phut leh hle te chu mawi lo a lo tihsan a. A pa chu hlau a, a chhang ngam si lo va. A thinrimin kei leh mama nupui min lo rel hrep leh nghal a nih chu. Kan thenawm ho khan ka nu khan ei thlawt si lo va, inlengah pawn duh lo. Amah lah chuan a inhre der si lo va, min lo rel te hian min hrilh leh sup sup thin a. Hetia ram danga ka awm hnuah pawh hian an chanchin leh keimah min sawi dan te min rawn hrilh zel thin a. Ka nu kha chu rapthlak ve bawk a, an in bul chiah mi an fapa nupui pawh a lo rel zel tho va. An in leh thenawmte inkarah step chhuk thla a awm a, step sirah chuan bahkhawr a to tuar thin. Ka mo ve lai pawh khan ka va pawt mai thin a, an thenawmte monu chu pawh ve te a lo phal lo vel a, a van sual tak e aw. Ka mo lai pawn step sirah chuan thenawmte chuan an thur an phun a, A nung duh si, a duah hluah mai a. Ka nu khan pala dip, pala ti mawih hma tia a sam sak hmak duh nia, sual ve rem rem tak a ni. Chumi tum pawh chuan thenawm nu nen an inhau hrep a, tu ram chin mah ni lo ve ve bawk sia, an in lam, kan side lam mah ni se step huam chin a ngai ni a, kan pa te ram chin chu ruaiin kan pa khan a hung sa hrim hrim a, Chumi pawn lama mi chu a va sam sak hram duh nia, sual ve ngar ngar tak chu ni. A fanu sawn pawm pawh chu naupang tih takah a lo harh ve a, an thenawmte buh phoah te a lo cheng a ni awm a, an thenawmten an lo hau a, naupang ṭah belh chi ni ve a ni ang a ṭap phaw a, a pi chuan a rukin thenawmte buh phoah vaivut a va theh sak ngei a, a va han naupang chhia ṭhin tak. A ti lai hmutun lo awm leh tho thin sia, a fanu fa chu chhan tak a ni. Keini ve lem kan awm ho laiin kan faten kawtah lung an chhar a, pal an vawm rik hlek pawhin a hrawk vin tuar tuar a. Naupang ho lahin a pi hmuh loh laiin hmun phiah tha te hian tual an lo phiat ta mai thin sia, a beng leh awng awng thin. Duat lo ve thei tak a ni. Ka chhan ngai chuang miah lo. Chhuatah tui dehna thlengsilna bik awm ka tih kha. Naupang na nana chuan bucket a tui te kha an khawih chak tlat zel sia. Kan ven loh karah lo zen zeuh a, sahbawn lo thlak chang te an nei a. Hauh mai duh tawk ta lovin thlasik lai te khan tui dehna a din tir a. An tui tih balh chu an chhip atangin a leih hmiah thin. Nu tan chuan lainat an awl khawp mai. Mahse, an thuawihna tur a nia ka inrawlh ngai lo. I nu hian a thunun theih loh, a thunun zawh loh fa nei cheu a nih hi. Pum thum cheng a man tiat lek lek si, control cheu pawh tum lova a ti hlawk hlawk zel a. A chang chuan ka lo nui tawp zel. Ka mo hnuah ka mo tirh lam a nih chu. Mama nupui nen an inkar chu la tha vak lova. Mahse mo zawk na nana chu tlawm zawkah atangin Ka nu, ka nu rawn ti a, tha deuhin a rawn bia. Vawi khat chuan inhau ta a nih kha. An thu rep dut no khat vel lek a niang chu. Chu chu Mama nupui chuan a hawn dawn a, kei lain engmah hre ve hek lo. An thu rep kha lo mem le tih khan a la tam mai, ram polythene ah a la infun puar pung alawm ka lo ti a, a hawn tur ka siam sak a. An haw dawnah ka nun a rawn hmu kha. Nangni rawn leng ve lah hi hawn tur men hian in meng a, a rawn ti khang lang chu. Mama nupui thinrim khan huan ami ka lak, ka phurh haw, ka nuai zawr, ka pho ro, ka fun fel sa vek a nih hi tia an inchhang lawk chho zel a. Kan pa awm ve reng a, kan pa chuan hetiang an thu rep mai maiin chhungkaw inhauhna thlen ai chuan tumah mah in ei lo ila a ni mai a tia, a vai chuan tukverh a bun thla chuai. Ka nu pawn sawi tur a hre lo reng reng. Mama te in dan hma daih atang tawh a an lo chu an nupa enkawl ber a ni a. An ni chu kum tina lo tur pawt a nei kual ve an ni lova. Khu atanga hnai te ah huan nghet angin Ṭinli hmun tawp pata an nei a, thlam pawh tha deuhin an sa. An in dan hnuah pawh Mama chuan a enkawl ber a. Sawrkar hna thawk tho mah se holiday apiangin a feh a, Office banah a changin a feh bawk a. Kan pa kha tlangval lai chuan hna em em a nei lo va, vawk leh ar a vulh thin a. A changin a u feh pui a, vawk chaw min va lakpui ve zawk zawk tih loh chu a kal tam bik lo. Kan inneih hnuah Mama chu tlaiah va kalpui zauh zauh bawk a, bun nei ngai lo va, thlai deuh hlir an buaipui thin. Vawk ek leh bawng ek te, ar ek te an thiar phei thin bawk a. Ka pa khan mama kut a dah deuh tawp avangin an enkawl deuh ber a ni. A chang changin an nu nen chuan chawhmeh kan va la ve zeuh zeuh thin a. Ka nu te bawk chu lawm, bial hmeichhe khawmpui kan kohhranin kan thleng dawn sia. Kawr thar leh puan, pheikhawk tih vel leina tur tiin. An nufa in thlai awm ang ang hralh turin an lo va la vak mai a. Mama hian zirtawp tlai a la thin a, kan pa pawn a kalpui zeuh zeuh thin. Kan venga mite tho a zuar thin te hnenah an pe kual leh nghal mai zel a. Ka nu te nufa in an lo va la hnem ang reng sia, nikhatah vawi hnih lai an va phur a. Thlai rem tawh lam a lo ni bawk nen, Mama an hrilh bawk si lo, kan pa an hrilh bawk si lo. Keini tan lo hrilh zung zung chi ni bawk si lo va. Zirtawp tlaiah kan pa nen an va kal leh ta chu a lo zo duak mai sia, min an ruai mawn tia an thinrim lutuk an rawn haw. Ipte pui khat ve ve chauh an rawn hawn. Inah chuan an sawi dun char char, an thinrim bawk si. Mama chuan a latu chu hria ila aw ka sat duang mawle a ti thin a, rilruin a hre kar mai bawk sia. Ka nu lah chu awm ve reng e ti lo chuan keimahni lawm a ti duh der bawk si lo va, mi thlai ruk hmang kan veng a mi chu an ring hlel a. Mama chuan zanah a khawlai leng a chang a, a zan leng a lo rek a, a dawpna lamah a lo khawih sil deuh nual leh nghal a. Thil pawi dang a thlen leh hmain kan pa bulah ka sawi ta ringawt a, kan pan a nu chu a hau hrep, a ngawi kur. Tha deuhin sawi se, nu ber a nia an phalsak dawn lutuk hian ka hria. A fate thlai a ruksak chu ni ber a. Chuta karah kei lo chu sawi tur dang awm hek lo. Kan pa len chhuah hnuah an nufain mi hek hmang min ti a, min han an khum leh tak tak mai a. Tubo leh do lung inkar awm dik tak ka ni. Ka mo rei deuh hnu kha chuan tih dan ka thiam tawh a. Min an khum zawh hma deuh hian Mama te in lamah ka phei hmak zel a. Mama nupui nen kan rel tur an ngai thin a, enge kan sawi an hre si lo. Kan rel ngei niin an inngai si. Sawi chhuak duh chiah si lo hian eng eng emaw hi an phunpui a, ka nui za thei sin aw. Kei ava leng lahin engmah ka sawi chuang lo va, chhuan lamah thei thu rei tur te ka va dap leh daih thin sia. A hnuah Mama bulah In inah rawn leng fo lo se kan duh. In nu nen inthu rualin min rel ziah thin a, an pahnian tan rual chuan nang pawn i la ngam lo mai ang an ti a. Mama lahin a rawn kal te chuan ka lo awm ve zia lawm, naupang chanchin bak an sawi ngai lo a ti tlat sia. Ring deuh si, ring chiah si loin an awm a, an la chhan tur ber chiang si lo ang kha. Hreawm an ti ve thei ngar ngar ngawtin a nia ka rin ni. Awle, sawi tur ka ngah lutuk, ka sawi zo thei dawn chuang lo, ka duh tawk tawh mai dawn. Mizo Mix Tube channel zarah in awm tleina kan nei thin a, lawmthu sawi nan ka chanchin ka rawn ziak ve a nih hi. Kei aiin kan khawvin ka chanchin hi sawi tur an ngah zawk ang ka ring. A chhan chu kan pa nu vang khan a ni. Tih zawng hi ni phawt mai rawh se. Awle, tun atan chuan khati zawng kha a lo ni leh ta a, like te subscribe te min la hmehsak lo te khan min hmehsak leh ta zung zung ula, nitin a thar ka rawn dah zel dawn avangin min subscribe tu te ka ti thlawn lovang cheu, engpawh ni se lo dam ula, lo hrisel ula, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule. Joe and Joe Shopping Centre Falkland East te chuan September leh October thla chhung zawng hian an bungraw neih that ber ber te atangin stock clearance runpui a hma zawng ai nasa zawkin an kalpui leh ta chur chur ta. An bungraw quality te hi a that em avangin pan an man hla thin hle. Tin stock clearance runpui rawn nang fuh tu ten ni hlawh an intih thin zia te hriain he hun hi rawn van neih pui ve ngei rawh le. Tin min dawrtute tan free gift tha tak tak pek an ni dawn a. Bungrui lei tam dan a zir zelin free gift hi dawng thei dawn a, cheng sangkhat man chin bungrui lei atangin free gift hi pek chhuah tan ni dawn a ni. A pan tawh ten an pan nawn fo thin. Joy and Joe Shopping Centre, Falkland East, Phone number, 9612 507 530.